Elizabeth Smart hi November ni thum kumsang khazakwa somriat pasaria alopianga edle Louis Smart tefa upa berania an unaw hi parukan ni Salt Lake City a innuam tak nayin an khosa a chung ko theive tak pon ni ano panlai changin no pangti mo ti soitur ani ngai lawa anung changa chain nu le pa thu po a oi chin leya me chenau pangdangang thovin chian kuma no telem hanga inkwal telem te chu nuama ti chin leya abikin man lai chingchang har panti mai chu atum china angai nain achung te poin antui pui chin le ni Elizabeth te chung kwa hi Mormon kaushan an nia Mormon kaushan te hi dan khau tak noya in en kolan nia hewang po hi ni ma na Elizabeth chuan nun pa ngai tak neya chalai tam takang lo taka zule dam doi tel lo le thiang hlim taka pasal neya chung ko din te chu aswang twa china anu le pa in chung kwa an dinang chu engtik ne ai mo chuan din ve thei alain be sayani anu le pa tenen anin poin a u naw tenen po anin kom ngei hleya abikin Elizabeth hian biakina inkhom te chu nuama ti chin hle chung ko pa ngai le nun nuam tak mang chawin tlerol kumsom palimi alawnia mase kumsang ni pani alawin her chwa chuan engkim adanglam zawtani hemi kum hian Salt Lake City chuan Olympic an thlenga kwalzin an tamin sarkarin zule abe bom chungchanga an dan siam te chu a thla dul boka lir theive wa dan te po siam dang lamania mi puyan phusana sain a chung te ngei po hian topic thla kan ti hin apu dam lo lai ani bok nen apu chu brain tumor awangin thlani nuwa abaural nge nge ani avuina inkhom hi juni thum kumsang ni pania neyania atu ka chuan an chung kwa chu an chaw hle maya lusun kho harnen tu mai po chu an nu nangwai hleya mutha dam chak hle ma se zanlama Elizabeth skula chuan award ceremony poimo taka omdona Elizabeth chuan harp atum don nge ngeya hewang hian an chung kwa chuan Elizabeth chu joy oman tumani tlailama chuan zanria pa ngai tak siam tumin anu chuan eyarela a chau dewa wangle thilangai to muk dew wangin a chome siam te chu ati uta hewang hian an chau kalama tuk ver chu honga ceremony changa an ho chuan Elizabeth le anaw Mary Catherine chu an ruma chawin zantin an chhiar thin no pang thon thu bu chun chhiar te ya Elizabeth hi kumsom palini towa Mary Catherine ro kum komi le kalania thon thu bun chhiar zo chuan an muta a jingdar hia chuan Elizabeth chu mipa tu emo akiang alo ding reng chuan ti harin angunga chuan chemte in alo tin ran maya chupa chuan chemte atin reng chung chuan beng cheng lo tur le ama zoi tur chuan atia Elizabeth chuan angai na shelo hleya amumang emo ati hialani an hoi kwal vela amumang alo ni selawa anaw Mary mutna lam chu a hoi phewata anaw chunga thil chhalawa then hlau ema wangin Mary chu lo har lo sham se atiril ru hle mase Mary chuan hlau takin chupa chu alo en rang to zo kani miswal chuan an beng chengani vai chuan an ni ba ka an chung kwa zong zong chu a tha tur thuina wawa ngoi rengin Elizabeth chu miswal panin chuan in zui chuakin an kong kharlam chu kailona tang chuan an pan thla a an kailon ra rik chu Mary chuan ruma tang chuan angai thlarenga anule pa te chu lo har ve hlo se ati hle anule pa te ruma chuan tlan pheya kai tho chu an du hleya ma se a hlau nain alwa ne ema wangle miswal chu alo letle alo wangin a khuma chuan lonin puanin ain lukhop taringot mai ni awu te thom chu angai thlarenga in chunga thoma to lo vele chuan anule pa te mutpin dan lama chuan atlan phei ngala Elizabeth rubau to hi Brian David Michelle ania kumsang khazakwa somnga pathoma Salt Lake City a apianga Mormon chung kwa changa churchwak ve thawaniya Mormon chung kwa changa churchwak Elizabeth Kher arup bau chan po hi Mormon chung komisia anrin na an hlau zong le an ri rusuk thlek a hria chian wangani apa hi social worker ania ponlama chuan chhale filang takin langma se afapa Brian chunga chuan anun rong hleya no pangte ni lai puin kongang kaldun lai reng te hian kal sandaya engtiang hla poni se
ama a homai turati chang anga chin hleya kumriat milek ani lai changin thalak dukdak lo tak tak a en lui tir china apa hian kumno pangte ni changin me chechunga moilo tak taka chetna nei photo boka achur chhuanain azirlo em wangte po hi anema na Brian po hi anuna rong leya anoshon le apa fano chu akhwai khem hianani alo chang lian zela Wonder Berzi me cherap thak ve tak chu nupoya neya afama sa te po ngai saklawa ngai sa a the thang zui tu ni Brian hi zolnaya inchalin thanbik le pathian o chechin nin ain soya mesian in chalin kovel hi chanhim tura pathianin arwat bik nin ain soya Emmanuel tin ahmingain phoa Wanda chu Hepzibah tin ahmingain vo boka mase hei hi mormon kaushan chuan ngai theilovin an kaushan atangin an pe chuak hialani heta chang hian kurfal war hain a hmuimula zwa buk boka iswa an theina na atiani kholaya midangei turdilin kongkal te hena chuan bible changte a chher khum china pathian hena athudon nia soite a shil bok china niome anupoi Wanda la hian ama ti phur tur tok leka fuidana thiam le ngala Elizabeth aruk bauna lama khan kirle taila an ina changa an chwa chuan Elizabeth chuan amu mangne atakram tien ama ain zot neu newa athin phurang hleya an ina changa lalote tlang chipa chuan miswal pa chuan anunga chemte ya tinpa chuan anam chaudot tota tlang chip an then chawma chuan kungdung lai teng chu an muwa police motor nge ani Elizabeth chu alom man hleya chan chua ani ngei to ni na sia a ma se secondary lo te chungin a be chena chu lak pau sak ani le ta miswal ba chuan nim buk phena chuan bo tluin beng cheng engma sem lo turin atia azam hle ani ti hairwal ani lova a thodep te pa ka oi siani chuan lalpa he kar hi kalbauti ro ati hialani karla chu atlan son ta dai le ngala Elizabeth chu a beidong hleya ti chuan tlang chip lampan chuan an kal le ta a kongtluan chuan Brian chuan avo khur khur renga keiro kumsom palimi tlek tan chuan ti thei awang hleang me chenau pangruk baute hi atlang puin pong swalani nuwa tha an ni chin ti a sheve thau sia Elizabeth chuan he pa hian min pong swalanga min that ngei don ani ti na ngai to a Brian bula chuan min pong swala min that wat mai ro karwang tal chu ka chung ten an mu theinan min da ro ati chuak hialani mase mak tak main Brian chuan nui vun vun chungin kala that mai don lo che ti na changa kongtluan chuan Elizabeth chuan miswal pa chu a hlau thong ma hle ni ti shela wangin a thiamang ang chuan a soi chaya min thatani chuan ka chung ten min zong ngei dona idam chungin jela itang dona sin chu chui do mi min kaltir chuan he thil thi a thleng lawangin kanom don nya tin a shila mase Brian chuan ka thil ti hi ka changa a so khok turpo ka sheve min mandon lauti po hi ka sha ti na changa heta hian Elizabeth chuan chiang takin Brian chu ena tunge ni a she chiang ta khop mai thlasari liamta khan Elizabeth chu anule anau ten thom no lein shopping mall a an bazar puya mall bola chuan mi pa pakhat hian poisa dilin kutalo dowa anu chuan dollar nga apeya chupa chuan Emmanuel ani thoshilin anu nen chuan anti tiluama a o chu adam dapa audam dei wang hian Elizabeth chuan a o hi a she chiang hleni anu chuan chupa hena chuan Elizabeth pa phone number pein lo call la itan in lama na kan nei mai the sentin anin thla liama an chung kwa hi mi ko save thei takan nia an ina hian na tho tur engmo hi chu a omve de orang china ni eta Elizabeth pa chuan anin bola thingkung zar thliak tur chuan a raita a an khong e wanga an roi hi an dam chunga an thil ti swalian tak ani ta ni tlang chi pan lon lai chuan Elizabeth chuan angai toilet neu newa heti la hian Mary Catherine chuan anule pa de chukai thavin a u chu mi pa pakhatin a shwai dai thoshil chuan an nu pa chu an zuang thorang hle manglama po an lam mu ngai lo le an rin phak ngai lo chuan a chhong ta ni anin chung chu anin kim veka Mary chuan u chu in chung khoya ma aum lo thu alo choi ve boka
anu chu chauka choka tuk vera khar lo ti mu chuan Elizabeth chu ina changin an rubo ti a chiang ta hleya chuata atlu noka a cheta chiam mai nu berje thom hi Elizabeth now Edward chuan Jerry ka hriat tu chuan alarap thak bertiin a soi hialani zingdarli vela chuan police an hriat tirta a iuta hian chung khatlain an nga hleya an chung khatlaina te chu kholin an hriat tir hlom boka zingdaruka chuan an chung te chu an ina chuan anom kim chap to police te chuan inrokna kal swal ni thein an shelawa engma ruk baule in beina aumlo bok nen engtiam ma hanlak chinge po an shethiam mai lo officer ton chat nga ve tok takte an thlen chuan an chung le khatte an lo tlim hur mai chuan an thina ti ur hle maya a chan chu fin fiana te an ti chat thei wangani hei wang hian ngai dan dang an nei pha ta dai mai an chung ko zinga mi tu emu chuan Elizabeth chu ada chani an ring ta hial mai ti chuan in chunga omsong song chu police station a an shwai ta vek maya a chen police car ate thun zot fi aboka cadaver uinen police chen khate chu anin lama an kir leya ma se engma mu bel an nei lem lawani Mary Catherine chuan a chiatang ang chu police station la mingau kumsom thum le kumsom ling karvel a uchal sa angchen fit nga le injiriat vera sangni na soya a o chu a hria to nu an thule a she to ngei niin ain soi bokani an chung kwa police in thozo fiana na hunan khoral te chuan Elizabeth chung te lung chu ati oi to lo hleya an ril ru a she to hleya Elizabeth thalak la khomnan darkar thum ngot an hmang le ngala atlang puin me charuk pau za zela somruk panga te hi ruk bau ani changa darkar thum chungin tha ani china hun hlutak thilne lo pui puya policein an khoral mai chu hria thiam harantiin an thina urtak setani mingau me chekli rol chu ama khum nge ya changa ruk bau tin media lam chuan an chua me bau zonna le kha an tar chei choi boka hetian boy mup la hian Elizabeth le Brian chuan tlang chipa Brian a book te chu an thleng ti ti towa Brian chuan anupuin alo nga thu sei chuan Elizabeth chuan min that ngal mai don lawaniang nu pa fa nei theilovin an fa tan min rubo dona monile ti in angai to rau rawa beisena chete chu an nei le ta bu kan thlen chuan puanin in kai hero uma thingkung phena chang chuan Brian anupui chu kur folwar hatnuk nuk chungin aron chuaka chu me cha chu tu dang ne lovin Wonder Berziani Wanda chuan Elizabeth chu nget takina kwa thlopa dot taka in kwa nai ro chu ani lem lova achunga thunai tu ti sha takin a shom bet ani ber zo kang chu Wanda chuan puanina chuan shwai lutin a ke silfai saka a thom hnu chu phela an ha kang kur fal chu in bel turina shila Elizabeth chu azam hleya chet ngai na po a shelawa Wanda chuan itilawani chuan Brian so aron lutanga aron phel sak don thoche ati ta ka chuan she tak chung chuan kurfol mak tak chu ain bel ve ta a Wanda in a chua san nuwa chuan Elizabeth chu mangang tak le beidong takina chapa chuta Brian chu puanina chuan ron lutin in nei ceremony ni om taka bwa saya chumi nuwa Elizabeth nena chuan Iswa Krista me da chuan anupui dik tak ani to tho soi tamaya anupui tak ani zianem nge nan engimo ati tur tho soi chuan Elizabeth chuan a shethiam ngala a hlawin a thla phang hleya thiang hlim taka pasal nei alo suang to avechin le ama ti hlu tu ne anga chu lak bau sakin aum ta ni Elizabeth chuan pum thiam harati hin mishing ani nangin a hlu to lo nia ain ngaya reilo te chung chu naupang an ruk bawan tha te chu a othleya a chan chu ani chu wanraman towa ani ro chu heleya shi takin alo ti an shat wangani Brianin apong suan hu chuan Elizabeth chuan ari ru siam felin remchanga mu vele tlan chwa atum ta a mase darkar engmoza tlang cheplona ta na hunan mana wangin a chaw hleya chuwang chuan a chakna te neile le turin reilo te chung chu amu hil ta ni nima sela a harle chuan Brian chuan thirzain a keya alo thlung meka thingkunga thlung betin fit somni biala cha chuan a che son thei ta ni kar kha chung chu thingkung bula om chu a kho vela ni maya
heti lain achung te chu andril ru xiaomin Elizabeth la are vung mai bok chia kar khat lai an phanu bo to a nu ber Louis chuan mi pui te pui na ngen mai chu chaina shata a pa ber e ta thena chuan aril runau a chhuale pala hlo wangin mi pui ma chuan ama a inlan mai turina shila ti chuan e chuan press meet te kawin mi pui te chu Elizabeth omna ngai ven pui turin angen ta ni mi pui te ngai vena hloin an chung kwa chu an khongai hleya e ta nu pa poin tung china le mi pui te chu omna wang chuan be seina an nei sang hle tlang chip lama kir le taila Elizabeth chuan thon be chu ngaya nei chan towa ni tin chuan Brian le Wanda in Bible chang le thomak tak an cham chu angai thalo thei chin silawa Brian chuan Elizabeth hena chuan he bright hisen kaya niya angel ani thu te soi china Elizabeth chu anupui tam tak zinga pakhat ni tura pathianin apek ni na soya anun hluite thenghil tura shilin Esther din ming tharawa sakbukani Brian hian voi tam taka pong swala tuin tur le ei tur pek lo changa nga hleya na an thok miao lova an nu pa poin an du khop an mulo chunia re thei to nen midang ala rubaw ve khang lang le ngala Elizabeth chu an chia hluangin an chei bola ti turan tia piang atinga ya Brian chuan thalak duk dak lo tak le tenom tak te chu en lui tir china pathian hena changa o shiania in soin Elizabeth chu ti thiang hlim ani main khovele swalna tin reng te chu ama angein atemangai niin asoya chum khatpo Brian chuan waina in lui tira nawa chuan athlit sak zela tleirol kumsom pali le ka upatan chuan rui alo ol sia bur khata in zo chuan Elizabeth chu aroi to hleya mase chu atakram tlan chha sannan mangin amu hil ta bor ani Brian chuan Elizabeth chu angai sak bik rewa shat na ne wangin Wanda chuan athik chan hleya ti chuan Brian chuan ro man siamin jinglama Wanda bula hona manganga tlailama Elizabeth bula hona mangang tin jum khatchu Elizabeth le Brian chu tuichoi turin an kala Brian chuan pung solatuma Elizabeth chuan Wanda in asyang tin chuan lama siama mase Brian chuan asya theidan omlo tin pung swal huyatuma mase Elizabeth chuan Wanda chu ashil tur thu sai chuan Brian chuan ole tin atilui ta bik lovani heta chang hian Elizabeth chuan engtin motak Brian chu arel rut hak tir thei ain ring ta a Brian chuan anun hluite theihngal se adu tin shain adam chuanan anun hluite chu sei chuak lovin anun dan chu apum to anga lana tumani Elizabeth nu le pa te chuan an fanu ngai tua rengin hunan manga an telephone re ka piangin Louis chu lauthong depte pin om china a chanpo a fanu ruangan muti an ron soyang ti a hlau wangani mi puilama chang poin Elizabeth song tur in ruatin han thok chuak ngal ma se ma son na aum thei meu lova about dir ni thumni vela khan a minga kautu an omin Elizabeth chuana in shia a an ngai thlang chian chuan apute o nge lo nia ma se Brian chuan thoma chuani vai chuan ama mai ni lo a chung te zong a tha tur thuina wawa ama wanga a chung ten thi chu a hlau berani wangin Elizabeth chuan a tal chwa theina tur a hlau vek to nia an ngai man to ni an ina changa lalo te ya umma se tu main an pia loka tlang chipa chuan an now Elizabeth chu om ti rengan she silova Elizabeth tan chuan be sei tur awang to hle e chuan pani nangin a fanu chu a hum him zolawa in ngain shi omati hleya chum khat phei chu ni khoshelovin atluwa damdoin panpui hiala ngai ani a chung te ta na chakangai ti in shain chaklo chungin damdoina chang chuana howa pa ber boy pui ngaya lo vezel chu adu lovani hetia adam lo mai po hi ademom shen lova an fanu ngai tu rengin mutmun tu ngai lova an fate dangtan nule pa anni alangai thau chia riru she omna tam takin a hwal vela riru a ha dam lo chuan taksalamin atwar vele zelsia pa berpo pani nangin apachang hlei theilo chu ani bere wanai thak takin Elizabeth ro mutmo narmo anei ngai lem lova atan chuan muthil chu atakram tlan chha sana chata kaniya a thei anga tam muthil atum mai chinani
amu hil har chuan kho harna le lungai na in zem thin ma se pathiana rin na le achung chaina chuan na sa takina pui china Bible pathian thilmak ti zong zong te chu angai tua china achunga po chuan thilmak chu ala thlen ve nge ya be se ani achung te chuan a chan chin shil thaya piang hna dollar noi somni pe kan tiama billboard ate athalak tarin ma po anlana sa hle ani soitong khan no pangruk bau hi anruk bawa changa darkar thum chungin tha ani tlang pui china no pangruk bau an chung te ne na in mule ta soitur anwang hle na chungin etle Luis te no pa chuan an be se na chu an la da baudu chuang lawa heti lain mi chen kha chuan tukver chu chunglama changa kar chhia tania aum zia chu an chung ko zinga tue muin Elizabeth chu aru bawani antia mase eta te no pa chuan he pu na hi poyan ti lo thole mi pui te chuan an thanu chu an nga event ani ti an shiat pha a an lom zok thu an soyani tlangkam ti ti tamin tuhe mo chuan an chung ko zinga tu emo berin polygraph test apal tlang zo lo thu alo soidara mase he hi apal tlang zo le pal tlang zo lo achang theilo zoka chan sang sang wangte po ane ve thayani etle a unau pa David chu anin min lo hleya he wang hian David chuan arubawani yang titokla an banglawa mase etle David chuan unau wazunga unau in mangai tak an ni thu an soive ma umaya hetia smart chung kwa pu chhe tuma mi puin phosak la hian Brian chuan anupui pathum na tur bitum alo nei fel le der to Elizabeth hena chuan anupui pathum na tur athan chuan a cousin kumsom palimi Olivia chu pathianin apek tur thu soya Elizabeth chuan athil to nang a unau nu chunga a thleng ve tur chu ngai ngam lovin Brian bula chuan mana to thei thu te shilin aril ru thak tira tuma mase omzia chu anei lem lo ti chuan July ni somni pali kumsang hi pania chuan tang chip chu chwa sanin kho chung lama pana Elizabeth a kidnap chuma a chemte buk chukengin dak te ple kor pakhada kenga ti chuan Olivia in lam chu apan ta a heti lai hian Elizabeth chu ni somle le pako chungot abo to ni anun dan chu ngaya nei chauve chan towa mase akazenin athil to nangrap thak tak mai aron tong ve tur chu shi omate hleya Olivia chu kidnap ani vai chuan ama angin anuna chevek donti a hai silawani Brian chuan Olivia mut pintana tukver chu achemte chuan akar le ta a mase thoma chuan Olivia nu chu a har ta hlau mai a fanuruma chuan lut ngalin laita on ngala chuta Brian an tukver kar chhiat atum lai chu chiang takin muwa a out vak maya Brian chu manani hlawin atlan cheta ngala police an kau chuan thil thlendanen hanshila Elizabeth bauna nena inzomna nei anrin thun soya mase police te chuan tu emofiam thu mai mai ni anrin thu an soi ve thunga tuin nge khatyang zanlaya khan fiam thu thoang au manglo deuh chu ni Brian chu ko truckin aletle ti Elizabeth in mu chuan alom rel ru hleya ni somnga vel chu thun be na om towa anun hluide soi chuak lova anun man mek chu pom to anga alana wangin Brian chu ake phel sak turin aril ru min theita a Brian chuan tlan chwa atumani chuan amale achung te tha awole khur khura jum kha chu Brian a ari ema wangin Elizabeth chu tlan chhia a mase wanda chuan thuipo atlan maina mana a shwai kerleya wanda chuan tlan chwa atum leni chuan chemshiam takmangin wana angelte hena a thon tur thoshila a shemnan wanda chuan suicide na wa a mase a kero chu a thlon sak to lem lovani wanda chuan tlang chipa chuan chamdon dona omreng chu a kham toin Elizabethin Brian ngai sakna adong big riaunia shana te chuan adi thin ur to hleya khopuya oma nunpa ngai takneya khosak adu do thu Brian a shil chuan atira chuan Brian chuan chaberina shelawa mase ahnua chuan arem ti ve theita a annu pa chawa kalavin Elizabeth po anshwai tel ve donani Salt Lake khopuya Elizabeth hanum pui chu ader thongdon hle ti Brian chuan shekarin Elizabeth chu mai khona in a maya khu dir hlata ami chau polang ma se ama shechiang tu tan chuan Elizabeth ngei ti ala sha thei thawang ma se chu thil chu Brian chuan kaltlang puin khopui lam chu an pan thale ta ni
tlang chi pachanga an chuk chuan Elizabeth chuan anom na chu asang hle ti a she theya Brian chuan ei tur le zu te khopuya chuan a rowa chu thil ru tia soilovin chunglam shat tir na tin wanda le Elizabeth nena chuan a soi moi le ta veka hetia kholayan wa velna hian lemziak thiamina party hwai hotna chuan an kal ve ta a in kota chuan mei mangin thiam thil ten entira Elizabeth chuan voi khatma ala ngai lo wangin nuama ti ve hleya ma se wanda le Brian wap na hnuaya chuan a thla chu amwang thei tak tak lo heng mi zong zong zinga hian pakhat te point Elizabeth chu tunge ni an shelawa mi pakhat chuan he party a hian Elizabeth Brian kyanga ading lai chu thla lo lafu nge ngeya he thalaka Elizabeth kyanga ding hian Elizabeth chu din hun chalawa ading ti chu awm dana hian ka she theya ma se kalorin dan chuan he mi maksak tak hi adei ta ni karinga chuwang chuan Elizabeth chu poshangin he mi maksak pa la ka chang hian kalbo turin ka shila ruk bawani ti reng reng ka shelo ti in soya Elizabeth chuan midang poina del du veng ma se he mi swal nu pa te hian athuak an suk sakna sain arir suk thlek te chu an control vekemoti mai turania ama inlum ngeya changin aru chhuak thayani chuan engthil nge ati duang ti chu shiat ani silawa akazin te thlenga asiani chuan an chung kwa chu alo chui zaw veu man ti na niya Elizabeth chuan rislak chu angam lovani ti chuan Brian chuan khopui om chu chabera shat lowangin tlang chhip lam chu an pan le ta a vanai thak taka an ron chan chwa hun nga ngot lo chu ti thei nein an she to lo amana tur chu thoshan ni se a chung te nun na le zelin a tur pha chu a thil lo berani thlasika in her chuak lek lek to wa Brian chuan tlang chhip chu thlasika in kulna tan chuan a that berarin lo wangin mun lum deuh nia shat Salt Lake changa hlote California pem chu aril rukta a ti chuan an pathum bok chuan Salt Lake khopuya library kalin California kal theidan chu mepa enantuma vanai thak takin library kalve tho pakhat chuan Elizabeth chu a mai khu vek ma se amit menga chang chuan angati em awangin 911 a call ta a police officer chu thlengphei ngalin Brian in thiar hun chu a ngak taran maya Brian in thiar na pindana alu rual chuan officer chuan wanda le Elizabeth chu kalchilin Elizabeth Smart azon thu asoya a mai khona chu phel turin angena heti lai tak hian Brian chu in thiar na pindana chang chuan aron chuaka anu puile afanu ani thole an sa khwana in me chemai khona li thak a phal saklo thu ashila officer chuan hantilui nga wa se Brian chuan odam tapin an sa khwana in akal thu ala soimau mai sia chuti lain wanda chuan Elizabeth chu akuta kain natakin alo merngot ngot boka chongkain soilo ma se an wauna chu ana leti Elizabeth chuan a shethiama officer nen a chuan a chong chuak ngam lovani he officer hian stationa midang lo shatir se ani lo poin an ni chu arokin threjui se Elizabeth chu an chan chuak thei mai tur Elizabeth chuan chong chhuak du viau ma se launa na satakin aril run wa to wangin atan chuan tal chhuak ngaina aum lowanga ya a him don chuang lo niin a in shiani ti chuan bas lain San Diego lampan turin Brian chuan a chhuak puita a lui kyanga chuan puanin kain anin kul le ta thali lai chu Elizabeth chu about reng mai Elizabeth chuan California chuan tu man an shat theidan aum to don lova in shiain a beipo adong ta hleya ma se engma shilawa top chu anuam zok nia angaya wangin a chang chuan Brian chu zu te dil china alano pangseya a taksa zo tok bak ain chang chuan amu hila har chu a samalwakin a chia piana nen chuan alo noi china Brian chu anin ko na chenga hlalote mormon biakena akal china heta hian chen bakhat valke machara hepa hian fashion ania Brian chuan a champa fanu chu anupoya tan rukbaw atum leta zanlaya chuan a champa te na chuan lu ruk tumin a beile ta a ma se thoma chuan in chunga chengte churon harin atlan chele ta ni anin ku na chu mi na ron nai deu chuan a ai hla khopona anin son dai zela jum kha chu Brian chuan Elizabeth chu chanchin bu pein a thalak chuan na le a chung ten an son thulawin ziaka
Brian chuan tuna chuan an beya dong tuang chu tima se Elizabeth chuan be se na thar ani pha ta hlau zoka a chhung ten an la zong reng ti sha chuan engtik ne emo chuan an la zon hu ngei a be se tla tani police ten an ina lu ruk tum chu smart chung ko she chang tu ni an ring ta a kum khata hian an ina hian na thok mi somruk chuang an chhor chena an na thok te police in han chui chuan Brian chu criminal record anei to ti ten she chhuaka red let li sa chuan a wang to mai ma se a chan chin chui chang turin Brian chu ama she tu anom manglawa mi puilama changin norna anasa to nen police lam chuan an buana chu chin felvat an tu to hle ti chuan rin hel thuwa Richard Rees chu an man taringota Richard hi handyman ania damdoi man kholo wangtein man alo ni towa smart chung gotan na te po alo tho sakve chin to bokani Elizabeth ruk bawani changa nikko nuwa parole dana bo cheta wangin Utah State Prison a dalu alo niya police officer chuan an dopa Elizabeth adan ate achunga engthil nge ti te chu zot ngal ma se ati ani lo thu bak chu soitur vak po shelo a nuwa phei chuan a beidong lutuk chu a chap taringot maya ma se police te chuan a jail tan chung po se sak a hlo wangin ain puang du lova an ngai tlat mai bok se ya Elizabeth chung te po chuan Richard chu anin jing lova a case po chu an chin fel main Richard chu thluak a thisen tlinga wangin a boral tani a sel chunga a thoka boya wangin damdoin panpui ania police chuan adam nge nge angai Elizabeth tha thu boya thiamlo achang nge turani antia ma se Richard chuan atlin tangang lawani Richard thi rol chuan police chuan Elizabeth case chu kharve ngal mai an du ti a chung ten an sha chuan an thina ur hle maya an fanu robau tu chu zalen takin ala om nge ni nan ngai ani a chan chu American chu pa o chu shiat to na anei thua soi khani ya October sang ni pani alo thlen chuan Mary Catherine chu a khuma muin engemo angai to neu newa aril ruwa chuan a ur bau tu ole amit meng chu aron lang thut maya a she chuak ta apa bula chuan tlan watin a ur bau tu chu tunge ni a sha to thu a shil tamaya chena in tur nei lopa dollar ngan pek an ina naron thok khani thu shil ta e chuan an ngai pa wang nual chuan Emmanuel tia in chal Brian Mitchell ngai kha ani ti a she thei ta a police te chuan lemzak thiam roin Brian lem chu an zia tir ta a Mary thu soi chu no pang mai ne wangin an oi pum hlum theilawa ma se ani chuan a chian thule a o te thleng chuan a hria chian thu a soi ve mo mai sia Brian lem ziak chu mi pui ma puan zar du veu ma se Brian chuan in ve na lo man thei wangin police te ru po a boy hle mai criminal investigator le America's most wanted show host Chandler tak John Wilson lo sha chuan police ten lem ziak an puan zar theilo chan chu a hau tham nia a sha da wangin ama ngein etle Louis nu pa chu delin an phalna ngein Mary Catherine thu sha te chu a TV show kal tlang chuan a puang zar ta a mi puite ngai ven po a hlo le zwal pha reng ani khothlang ramin an hun ngai poimo Thanksgiving te Christmas le kum thar te chu Elizabeth chuan Brian le Wanda te kyanga a manga chena tur in nei lo te ta na Ryan bo saya po an pathuma chu an elai thalak mu tur oma Elizabeth chu kumsom panga aloutling veta a ruk bawani changa thlariat na February kumsang hi pathuma chuan Brian chuan Wanda nen chuan kalsanin ni thum chung a thang bosana heti chung hian chore tuyan ngeya chaw takin Elizabeth chu muwa hun harsa tak tak apal tlang nuwa rel jam le tui hala thi turai ngai to chuan anui suka kidnapani ma a anun te chungai toin lung oilo na tur eng ma nei lo zia thi po ni se a ha dam thak zo kang tin angai to lai tak chuan thil mak tak mai ron thleng ta ro ron surin ro tui chu a in ta a pathianin bele zel tura atina ngain aril ru chu be sena tharin a thuam ta ni ninguma za nuwa chuan Brian po aron let vele ta hlola anu poite ta na e tur hon sak chu khoilama zule damdoi ale na le khani na le ta athang rei chan po mormon biakena alu ruk wangin manalo toka just chu engtin tinemo abum thaya wangin a chuak le thei hi lo ni
Elizabeth chuan he miswal van nei na kal thuang lu tuk hi makati hial zoka ni engumasa aliam hnu chuan an chung zona chuan helicopter ron thloka Elizabeth chuan ama chan chuak tur ni setiin beisina nen alo thira ma se van doi thak takin helicopter chuan a thlo kan ta dai mai Brian chuan anum na mun chu awala riawa sha tawangin Chicago emo Philadelphia lama kalpuile aril ruk thu sei chuaka Elizabeth chuan chu muna ankal chuan atan tal chua theina chance a omdon lo ni na sia a ti chuan Brian aril rusuk thlek chu herdang lam thei in be sein Brian hena chuan pathian o a sha thule Utah Salt Lake lama kirle a ta chuan anupui tur engmasat anla om thu shil niin asoya Brian chuan pathian oni chuan tin Elizabeth soyang chuan Utah lama kirle chu atum ta a Elizabeth chu samlem le sunglass awa tira thomnu pa ngai anin bel boka aring tok ve to ti chu achiang hleo me ti chuan pa sa chuang to lovin motor changin konga chuan an thil nei tekengin anding tarana Utah omlai khan soup and salad dora ankal china America's most wanted chochenga miswal palem ziak an ponzar nu khan mi puite chuan an ngai ven hle ni kha Elizabeth puti David chuan mi ti changin miswal paniom tak chu soup and salad dora akal chin ti shain alem ziak nen chuan chu dora chuan kalin anei tu te hena chuan lem ziaka mi pa chu an dora akal chin rengem ti azota dor nei tu nu chuan anu puinen an local zia thole thomnumak tak anin bel thu te lo soya a mu nu nun ber chuan tleirol androla local ve thu te po asoi boka David chuan chu tleirol chu Elizabeth nge yani rinna ane ngetlata Elizabeth chu aladam nge yani rinna alian ta hle boka smart chung kwa chuan beisena po ane sang le to hle David chuan athil sha te chu police nena athlena nire laute nuwa chuan police te chuan mishang pani nena changin kholandunga chumi te chuan Walmart ta an mizon paniom takle Elizabeth le no pakhat an mu thun ron soya police chanem tak chu Walmart lampanin anin khalta ngala Walmart chu reilaute chungin an hwalta a Brian te pathum chu Walmart atanga an lo chwa chuan officer chuan ID lo dila Brian chuan anei lo thule a ming chu Peter Marshall ani thu soin khovel thil hlu le chin chena zong zong ka sanin pathian tir kau athu thiang hlim king chong tu niin ain soya thu shel tu ni thule khwalzin ani thu soin Elizabeth chu an fanu ni thu soya Elizabeth chuan samlem le sunglass chu alawo a ma se police chuan Elizabeth nge niin an sia a ma se ani chu angoi tlat mai bok sia alandana chuan azam hleya lawanai ti hairwal ni lova police officer chuan Brian lakachang chuan lakshana ngai ni ti siain Brian lakachang chuan an shwai shangta a officer chuan Elizabeth Martini ti kashiania ati chuan Elizabeth chuan kanilo chutiang kashengai lo tin okhurda tatin lo changa police chuan ama an zona le kha te chun muwa ma se ani chuan thilakal swal hlo emawangin engma asoingam lawani officer chuan a hlau tak setani ti asia thiamawangin Elizabeth chu station lama shwai phot chaina sheta a karalu tirdon chuan officer chuan tun hi I hun chhanei chunani Elizabeth Smart ini ti roti a soi chuan Elizabeth chuan Brianan a manchin man lai huna Greek chunga on ti na chongkam le an pomani ti soina chongkam chuan I soyang zel chuan le ti na chang ringota o tia chanpo a hlau tak setani officer chuan o tia a chana pomsakin police station lama chuan a shwai tani thuin Zofia na Roma a thutnu reilote a chuan kongkaronin hongin Ed Smart Elizabeth pa chu aron lota Elizabeth le apa anin hmuchia chu apa chuan akwa ngal thlopa Elizabeth ini taktakem tia zo chuan o tin a changam veta an pani chuan loma wangin an bianga mitue luang soi soya ti chuan Elizabeth chu ina apa ina shwai hoa thatam taknuwa chungkwa anin mule chu an hlim tlang hleya mi puide chuan makantin chen khat chuan Elizabeth chu an dem lekleka ma se thil reng reng hi ma ni ngein ton lo chuan sia thiam tak tak hi alo hara chen khat chuan ke chu nei la chu ti chuan ka tianga tiang chuan ko omang atlan chhuat theina chance po adu thu ngein a pet bau tin an soya
ma se an shat me lo chu engtiang takin nge aril rusuk thlek anti boyanga an ngai sakang athwak an suk sakna sain hlauna tin rengin aril run tuwa me chhenau pangmai alani ti hi an thei ngilani ma na athil tunarap thak to em awangin achung te chuan chu tiang selna zong zong le media lamin anti boy theila kata chu an hum him tlatani Henkha chuan rehab center da phot se tin an ngai dan ten lo soya a thenin therapy la phot se an lo ti ya ma se Elizabeth chuan atana therapy chaber chu anu le apa an ni thole therapy chu lave bok ma se atam zoka anun pa nga ya akir le thai chan chu anu le pa wangani thu asoya anu chuan kha pa khan inuna thakopum hlum chu aro bau towa shimna na bere pek thai chu I hlim hian ani eril ru kha khang mi swalte wang khan ti she to so eril ruwa mon chantir to so ingai dam khan an swalten sim don lawa ma se nangma tan malami pan theinan ngai dam to mangche tin anu chuana fui chin Brian chu police ten an han do pa tholoi lo tak tak le sa khwana thil soin riru chiang lo le chal ma chon tlak lo wanga in lan tir tum hleya officer chuan a sa khwana chu da bawa Elizabeth chunga athil ti chu soi turin angen hiala Brian chuan athil ti chan song songa the chuan Bible le pathianina atana konga ruat wanga apu 5 veka achang le la thote achama aphun le bulbul china police te chai boy nein jail ma chon turin aril ru shisel to kemti an enthak chung hian kumrat lai chu aral manani kumsang ni pathoma Brian le wonder barzi chu Elizabeth anruk baule khwai khemo wangte mi inalu ru ka wangte in thu boyan siam saka kumsang ni palia court chuan jail ma chon thei turin aril ru afim to ka ngain jail ni chananiya court a chuan a thei to pin mi angalan tumin maktak takina cheya thutluk na po siam hlei thei anilawa kumsang ni panga chuan Brian lawyer chuan engtika ma Brian chuan jail ma chon thei to lo tur thule aril ru afim lo thu statement ati chwaka mase jail veng tu te chuan jaila chuan a dana fel lo na jail ru fim lo na engma lo thun soya mase a lawyer chuan jail ru lama chen lo na anei nge ani tin August ni som pakhat kumsang ni panga khan Utah State Hospital a daluniya kumsang ni paria thleng khan he damdoina hian en kolania damdoina po hian pangai takina oma aril ru lama fel lo na engma mu tur le shat tur lo thu staff te chuan an soyani kumsang ni paru khan wanda ero child ma chon turin aril ru film tok tin trial nei ania kumsom tang tura achung thu rel tlukania Elizabeth chuan Brian chu mi ani lovin a fing zok hle ni ina soya miril rusuk thlek manga anchunga thunei na le ko dana thiam hleya mi vervek pathian nena inzomna pakhat ma nei lo asa khwana maikora mangtu niin asoya Dr. Michael Wellner chuan source ni le somle Brana interview na somnga pasari zet a en non nuwa he mi swal hian chal mu chan theilo chantur anei lowatia Elizabeth soyang chia hian he mi swal hian midangri rusuk thlek a she thein anre rusuk thlek a zerin anchunga thunei dana thiam hleya anre ru ashwai koi nei hle niin asoi ve bokani ti chuan march ni khat kumsang ni soma korta inlan lein November ni riat kumsang ni soma chuan child chu nei chan le ania jury te chuan thiam lo chantirin dam chung lungin tang turin achung thu relania parola chwa phal sak ani don lovani tuna hian security sang tak Indiana jela alatang meka kumsang ni som paru khan wonder barzi chu Federal Medical Center achangin Utah State Prison a sonania September ni som pakhat kumsang ni som pariat khan parole board chuan wonder barzi chu September ni som pakwa kumsang ni som pariata jela changa a chwa tur thu an puang ta a kumsom po jela huna man main a chuak le tamai chu mi puite chuan a omang lawan ti hleya Salt Lake Parkview Elementary School haya de chuan ala ta deuh dewa mi pui huat ron a hlo hleya nun nom tak chuan anun chu arinom lo hle ani mi puite chuan du lo viau ma se a chena tur mun chu ramri khamsak ani meu lo wangin ti thei wa kan nei lo Elizabeth chuan dam lampan ve zelin kumalo ve ve zela puitling alo ni ve towa Brian chaila pokhan aum ve renga amita takkenin a hlau to bik lo thu asoya azirna lama tileit lehin
tuna chuan no pangkhwai khem ruk bole atonang tong ve te tan advocate na chela kumsang hi som pakhat khan Elizabeth Smart Foundation an dina Scotland missionary trip neya anjinna Matthew Gilmore nen intungin anin data February kumsang hi som pani khan in nain tuna hian fa pathum an nei to ni tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni